Voin cho hai apunen mui hol ro tur bok an buai pui le a ni khiang thing ania kit kan han tum chonia he lama atluk na tur lam te kha kan han ro mana voin chu kan tinak nak don ani chuanin camera he du thu sam kan nei thalawa kan na tho lai te kan chet lai pho du thu sam na lang thei lawa no khai ta man lo tha thiama man lo en sakram tur ga dil che ni e lama ti tu don set kum ro wat ko fu tur Siam than ya chỉ có là màu á nào em sắc đều rất mẹ tụt trẹp rồi tụt trẹp rồi嘿sắc lắm tiên nhé tụt đồ đây ngor o nó dày khép ở giang ở chung đi thế cả ở chung mù thăng lắm thử đủ đâu á cái tổ nghề nghe không từ từ rong trả được với là rong trả tầm ấy mấy rong trả tuổi được kia vậy số sầm luôn nè ở xây thời gian là rồi bác ạ chuột này mong thế là vậy thế làm sao này ra ăn lèo làm ra về thế sát là việc mà chọn anh tận bung lại việc đó nhỉ rong trả tùy đòn nữa thil pakhat ka soi du chu kapu he na tho he
ama hi kum som nga chung lam nga vel ani chho to na kan thok ho reng reng hi apu hi na tho kal mang a hria na tho hi rem a hre em a bulan na tho hi nuam em ani na kan thok ho reng reng hi keima idea ama idea hi kan mang deuh tlang pui rem hi hria luk lo rem hi nam em mai ni ka pu hi ka chuanga har san mang an chana po bula han soi hi chuan mi lo hnem thiam em a ka tan chuan pu ni ma se ka ril ruah chuan pu en chia pon ka en lo ka pa en em ani ama hi kan nupa nia kan in kom ngai boka ram lama in lama kan in kom na sa ni ka pu nen hin kan in mangai em ani ama po hian a bula ka han thoka ka han ti pui te hi nuam ati ve tura ka ngai a te pon nuam ka ti em thin ani den thar ve kha chu mang khong ni ngot mai lom le an tiak cha an ber chau pok me ai le lampang hi thenom te ramani to level korte hi anin rina om tak ani ai ku ba hi chin han lo del ang lo del deuh hleka ma se he kan chan chuak thei rama apoi em lo tura ngai la mi ka pun sial meka ai hi zo chuanin il kiak kan tum chinanga il pakhat helai hi sajupong hai thathiam nal lutuk thalut tuka nimina thangkan kama ai konga thak zia so nimina thangkan kama a thang chopin sihal nge engamo sorchia vel nge niang thang abau mak mai ni thang chopin kan zonga thang po am mule to mia lawa engamo am san an pubau ni tura kan ngai top mai ni uchok lampang to kan zong vek to kan mulo chuan helai kilai tumbu omna lai vel hi vaw ania lo richin ania sanghal an tlana sa ni sanghalin kolbarha ten lo englo na sa an lo ai an lo chok buai an lo englo na sa kina kan da chang ram chang amo ni so trep to loi thame kani lai lan soi sa china chi hi ip chunga kan da kan vo wa ka tina tila hi achi tur ni ngal mai na lo an ba tanga cho chi mun ngan siam don ni Apui malam
at ang tinga i the triak don ang tinga thể từ thọ lại ăn thể mày triệt đủ mấy tui a đấy ta cái gì hami an her dip sa cho sa ni na han chom phoi chu chom me dang hi ngai dang na luôn phải cho nó thêm con AC chân hậu vào thế ta kong thar nu la kong thar nu la ron thlenga pi ne an tam la turin mel tha em mai ni mel cha FB lụa lung tu nen cha mania thing pui gan inanga ho kan man ni nó ngày thing pui in đến ne lama an tam pi na la me ka an tam cái ni ho kan man don to ti khan ka pi le an u fanu mangai te an tam la turin tlai ko nuan run kala cái ni thing pui kan inanga an ho mai to do na chumi rolin ho ma in ka te khan tlai hon vel kan thil chin te tomato te an tam te bin rang marcha te kan chin ha moi em kan la le zoi te hian tomato te hi an moi em zau tomato ngat ania mani thlai thar han ei te hi aman la em tui dan hu dang lam bik em chuti rol chon an tam lam pang po an hlai tha an tam hi api hian tel lian thei sia tel khata hian som nga ti tho bok sia bazar tel ni za an zor ang chi hi pe ni chuan tel khat som nga ang khan kan zora kan an tam hi an du em ani tomato ti po ni sala tomato hi kan la thar lawa kan la lo la hun che lawa atui em tura nga yang apin te khan an tam an la ti hianin alak ma hian order an kim ala sa vek ma sa ti khan te thina na tho te po in thlen nuwa zor boi kol ngai lo khanin order ha kan pe zung mai rem chang thin em mai ni ka pi la ka pu mi tai ma tak an nia an khuwa po mi ten tai ma tak ti an hriat lar nu pa ve khan nia chuan ti hianin bin te po lei ro deuh to wang hianin tui hi ti hian kan pe thina ti hianin kan ona pai hi ti hian kan nut chia mai zan kwa in ti hian tui hi lo pe a lei te lo ti hnong ve bin ro ma lu tuk tur te lo veng ve em ani rem chang ve vio ti khan nang ni po lo ti fe thin don nia vau hrial vanal nal takani vau hrial ra moi khop mai eta pakhat cha thai hil tep chin khan kan thingki kha kan tan bung vek to a ta hian tian kong sira mai hian tian kan tunga kan da tha nakina tuna akhu hem mu themo mai khu so khu tho tana a phora hun chianga tho tana kan phoranga kan phor zo ai ho hi an thlak le don ni helai thing ho hi khiang thing ania thadon na to kani thing thaber pol ani ve mo khiang thing ta hian ai mai hol ro na
khur chu nia mai hol khur ma chuan ko thumin kan siam thina tuna chuan hei ko khat ko ni lai hi chu ni lawa en ko ni te kan siama a chung he tia vung thur ania emi a thing a sir mi thing hi a lang mang lo mo ma se tuna chuanin hei kang ral ve hret a tlaniam ve zela hei hi a chim vek anga a kang ral zo huna chu thotana phora hunanga thotana kan phoranga yang ho hi bul nai un chop sa veka he ta mi po hi thing luang thing ki tlu sa hei po hi kan tan veka nga a rem chang khop mai he a thlang loka khur kan siam awang hianin tan zo ma sa chu lum thlak a eta khur a bum thlak mal mai khani done lu sam don tu e kan coffee kung te hi ta po coffee hi Mizoram ah hianin a soi sakna engemaw a pek a hlawm pek na ang chi hi a om lo kan ti thei mai ang chu hriat sual lo chuanin kum tin hei a ra na hi kumin nen chuanin kum thum a ra a zawnin ra tawh hei ti hian in hmuang hianin an che vek ti hianin an dah che mai ni a reinga tuna ki mi a char ro ho hi an tla thla vek anga tiang mai chu ni coffee te chu a tui siamaw ui om khop mai a pek na tur le engemaw a hlawma ti ral na tur rem chang hi om sela Mizoram ah hian wan chak om tak em kut na thok tu te lo nei tu te eng ho hi engemaw tia ram te thata pek na tur te hlawma eng lo na tur te om takin ti bai sei na nen kan siama he lama mi po hi ui om takani mun tina ti hian an chean tlan tlat tla kholo vel vek mai ni helai mi te po hi mu theim ui om takani limbura te limbu po hi eng lai po in sial thalu tok ram sial rama kan thlor sor chu ang hi ti hianin kan stoka a du le kau hran engemaw ni khua te amaw oma piang in order a du zat kan pe reng thei ni coffee ka ui tak zet a kung he a tlem lawa kung ema zat chu kan nei ve a limbu na chuanin hei thing te kan la zo tawh a tan vek tawh a ho kan tum hnai tawh ni cha a te na wang thak zek hi mo thak takani en thlam lama kan phei tawnga thlam lama kan phei anga an sengsang an pawh chang an ho tawh mai dawn ani pi pawh an tam na la an ni hi kan thing kit zo tan zo an thiar thla zo dawn tia khan an rawn thleng ve chiah kan ngak lo mai nga ho san mai dawn ni in lamah ti tur neuh te awma in rin te nia in suk te ngai
ano yung phone na internet. Pero kasi apply em long dark wall dark so man to อันโหตองเอ้อีละมันแล้วมีก็โหดอซินสกูตี้ฮอกเก็บปั๊มง่ายโดนะโหกงโหแม่กันนี่ไล่เหล่าฮีอันไหนตู้เบารัลตัวเราเห็นมาเจี๊ยเทียนอมเตเนี่ยนิ่มเด็กอันนี้เราเฮียรามาทัศยาไม่ยอมครบมันโหเบลไหมนี่วันจะมาพดตัวรมแล้ววะหนัวไหมน้องลำปังรามาก็กันเลยเห็นบิรีฮีจูชีนะตุยก็ที่รามาเห็นเราเจริญจังเอลไทยปุ๋ยระอัตลเวกตอนนี้ระหุ่นโตแล้วฟูร์ไลเห็นระจีนะโอ้ยไม่น่าเตะกินพักเลยตอนจวนสามโลโอ้โดนพักเลยพันดงเจ้าเจ้อูนาวไม่เตะพักเลยอะไรมาเนี่ยอะไรรถเลยกุ้งซะจาร์ปฐมอมซะที่ลูกกุ้งเนี่ยจะคิดรำอาร์สังหารแข่งอันอมจีนะแต่อะไรเหล่านี้ตัวป้าเห็นทางกันตัวอาจารย์โชคเอ็มจุกเสร็จแล้วอะเลยเป็นนุ่งล็อกอะที่เห็นจะใช้ไงเทเลยไงกุศิไงเนี่ยโอ้กันเตียที่เห็นแล้วเจ้าผุดเฮ้ยทารลามนะสมัยทางกำจีไงนี่โดนเนี่ยโอ้เตียกันเตียในกันเฟะกองบุลล็อกเนี่ยกองจักรลำปังมีลำชุงเหล่าชุงจนเท่าให้ถือก็สวยจนเนี้ยอะไรสดจงสวยอะไรทางสวนทางตัวอาจารย์ไหนมาเริ่มเดียวนี่อาจารย์ชัวอมชัวเสียแล้ววะ
mà sẽ cái mà khăn mà nia zana và sẽ cho capa thil ra an ai na saboka sapo tui viau ani vanal pianga dan taka tui viau ani ta hian thelei an yang a thlang hei pangbal hen tlan na sa thelei pialama sazu te ku si te tumong zubong ang ho po han tlan na sa na ko thalom khop me ngai po hini tho tel hun en sa me so thelei tlan tha za me hlau ve nyang ni hang mai hi tong tha ta ka ni chu hang lai ka kam lem lawa lawa hanga ko tam em ka kam me lai te hi bel tha khop me lai phoi chu a khan khop me khoi takin ka channel hemin lo en sak thlir thin don chu ni o noma ni warma kal ve thai mai ania channel tharania viewer le subscriber le comment le share te kama mo em ani khoi takin lo en sakanga subscribe like comment share min lo ti sak ram don ni o mani tlai ka ho chu ta hian sa huai lo oma an lo chi khani bok si lo ka en mong chang na tol hrut ngo chunga hian a pil bau ta tha po ka lang nge hân đón chiếc tết nào người là tết thật lâu kèm phải ta ngay cor hơi đài nuông em ơi em sẽ thiệp mang hai cor chung cái lũ miệu chun ni nó chun trăng phalawa ngô thim đấy ôi mày để làm bằng cho em sẽ thiệp mang em ta ni dùng chun pata làm bằng rồi thím rụi mày nè đàn đằng dậy mày anh lâu hết anh xét tụ ra tan ta tí đậu mấy chỗ tụ nay sang mal ruột anh ta nó sợ em anh chú cháu ông nuôi chỉ nó mà sẽ
a fing em na tu ma hian la chang chuak thei lawa ti ngai na pon hre to lo ni ome khan ome me ro se am ti vel me he lai hi sanghal mal tum na nia hi ti lai mau ngo chu ngo tang hian ron chuk thla ti hian hei kal na nu ma hian hre thiam anga ti hian apel deuh hun ha a hniak lai vel phei chu chu thak na nia yong lai vel te pawh hi ti hian ta hian an non chuk thla pakhat mai ni lo ani ang hei ti hian kawng dunga an kal zel ni awm tak ani khulai loka pangbal china kan en tak pangbal kha an ei ani tlatin ka sia an peng an thleng tep to ni kawng thlang hi tlem eng deuh war khulai khu motor kawng ani to motor kawng chung lawkah hian kan pheh peng ke pheh kawng a awm ta kan hma lawkah peng an thleng dawn ani wen chu mai hol ro tur thing la kan ni wangin engma phur ho tur awm lawa zinga nimbu mi pathumin vai ni teuh kan thiar to a peng thleng rickshaw na ron la to a an ti lang hman lawa chumi wang chuanin phur ho tur awm lo phah na chhan ania mi peng kan thleng to a tah sawn scooty te tawlai te kan dah mai zela kawng chho lutuk awm lo wang hian tawlai hi an keng thla mai zela paw lampangah engemaw ban hla nimbu engemaw thlai vel kha an nawr haw mai zel ni he lampang hi tuirini kawng ni china kan en tak he tuna ka din na he ron chhuah chhoh na lampang ti hianin he lampangah khawchhung haw kawng ani ta a lai hi kan peng kha ni ta hnai rem chang em mai ni peng atang an non chhuah chuan engemaw rit sak deuh kan phur pawn duh leh het atang motor te rickshaw te a chah mai thei a awlsam em mai ni wen atan chuan wen tan chu kha ti zawng kha ni rih mai ro se aw next ya an nun lang leh thuai dawn nia in zawaiin view tu zawng zawng te in chungah thinlung takin ka lawm ani chuan tha mang tha vek le